zanina chuan Marcel Universe kan chun som lenga episode ma sa khan teng chan lindonga umek thule lindonga te ma chuan colt awra chaktak omna khama lo oma wangin tlanchina turan nei to lo ti kan thlir ho towa teng cha po chu ron thleng zui ve ngal bu lindonga chu in hliam na to hle ma se achakna zongjong som khoma teng cha chu be tum ta a technique chakber a heavenly destruction finger chu mangta ni anin veina thilpuk in siam chu papet sek dang te po chuan lo mu vein an leader le lindong en veina ni tian ring thiam hala man mo takin an vapan ve ngal bo thilpuk wang khan lindong chu alo hliam nat bel hleya tengcha chu din hun thazo ka tangin lindong chu treasure kha ron pe mai tur na tia ti chuan anun na zo sak tur thua soibu Marcel lindong chuan lo du big loin adu chuan ron la turin alo ti ve thunga yena chunga chuan chuangin tengcha po chuan se tum ve ngala mase a maloka anin beina khan lindong ete khana ko chungla malo khoinat ve em awangin acha tha thei big lo ani lindong chu cold energy chaktak omna khama chuan zuang thlain in papet sek master te chuan molan lo ti hleya chu khama chuan tuman dam chu theilo thu sein anni po chuan an sui ngam to big lo ani mase tengcha chu ala lungoi theilowa chu mun chu veng charchar tura ho te chu tin lindong chu alo thi ani poin arwanga mu ngei du thua soibu lindong te chu cold energy chaktak omna khama chuan an lo la thlok thlameka chu khama energy pressure chuan at ema wangin asakai yen anen chuan an tlak khan pha bu lindong chu khamonga mun pakata hina ron har chuk le hlola abula chuan diwa kha lo komin anom na mun chuan kha thiam lo hleya ma se chu muna chuan cold energy om to lo wangin tuna tan chuan an himri photani lindong chuan chu mun chu engtin nge zon mu thei diwa chu zota ma se diwa chuan akuta son rin zok khan chu mun chu ko mu thu lo soya lindong chuan yen ane na anin thren khan lai chi kha hre to thu lo soya anson fata ngai thua seibu mase diwa chuan ngai tu chiang le turin alo tia achan chu lindong chuan hliam nat ema wangin ama pola in veng him theidon lowa yena chu demonic beast ania wangin ama ide dam chuna chan sanga zok thua soya tunata na poimo ma saber chu lindong adam that lewat chuni thua seibu maselin dongan inti damatum chuan spiritual energy engma hip theilowa achan chu an chunglama cold energy chatak om chuan spiritual energy alo dan vek wangani diwa chuan ti dan pakhata ngai tu chuaka lindong chu abek khadilin spiritual pills mang chuan formation pakhata siama ti chuan lindong chuan ti dam lewat theidon ani Marcel lindong chuan formation siam nan chuan diwa khan spiritual pills noi ni lai mang ti khret chuan uyoma ti hleya diwa chuan dagar nga chungchau chu formation chu atho tur thu sein apils ta chu athona gal ti ra dulo wangin man mo takin lindong chu inti dam tuminain cultivate tani diwa formation siam puina wang chuan lindong chu relo te a ron dam thale vek theya a spiritual energy po achak phasuta hret thu sein chu hmuna tanga chuawata yena chu zon na tum hal bu ma se diwa chuan pon lama chuan colt awra chata kala umreng thua soya tundin huna chuan atan chuangai na umlo thu sein yena chungai tu lo photur le
ancestral sil manga in cultivate tum phat turin atia chumun chuan natural energy tam taka nei boka wangin ancestral sil cultivate nan chuan a thatlear in thua seibu lindonga chu hlotling taka in cultivate thei chuan tengcha chu olsam takina hne thei to dona chumai ba ka chu huna tang chuan an chu thei pha dona ni lindonga po chuan diwa thu sei chu dikatia wangin ancestral sil chu la chuaka sil nei tupa chuan lindonga chu lo hret to wangin atile tura hrila tes hau tak tak apal tlang alangai tur thu sein apompuina peto ma se ancestral sil chakna chuan apom vele photangai thua soya lindonga te chuan ancestral sil chu treasure dangang mai mai ni lo tian kha thiam ngal bu sil nei tupa chuan apompuina pek to mi pakhat chu ancestral silen chinna apal tlang thailo wangle silina lo pom velo wangin an cultivate lai chuan taksa chu akan ral vek thua soya lindonga te spaltlang tur chu a hlawom don hleti diwa chuan alo kha theya ma se hlotling the ni chuan adam chung in divorce ancestral sil chakna chuan nei to don thunga lindonga chuan te sma chon tur chuan in pe to thu alo sei ve bu lindonga spirit chu ancestral sil dimension chunga chuan aluta ancestral sil pompuina chu nei ngei tumin engthile mo zong kuala anu dewa mi hringe demon po khriat lo hi va muin chupa chu divorce ancestral sil ancestor alo nia ahma tlang wala no pang tak chu achakna mangtu turani ti lo kha theima in chumuna mudana sil nei tu masa ina pompuina lo pek to ni te kha thiam ngal boka masya ni chuan pompuina pek velo tur thu le a thingei tur thu lo khilin enchin na chu tran ta ni pon lama chuan diwa khan lindonga chu lo venga thlanga lo liam le der to in lindonga chu ngai tu to hle bo chati lai chuan demonic beast thren kha thiron kalin lindonga taksa chu ron en tuma diwa chuan a theito pa lo ven hima tum mangai don ani chuti lai chuan lindonga spirit kharon lang vele in ancestral sil dimension a chuan thim chatak hian alo boma a spirit chu thi trap to in tunge nia enge tia tumle azon po alo kha to lowa re tak chung alo wak vai to ni chu huna tanga chu adu thu chu aron soibo ma se chuti lai chuan thil mak tak hi ron thlengin khingtani le apa le apu kha amithla amhulola amai chedue me miss king sui po kha mulein atana tlingtok ve tura be tur thua soilai te kha khachuaka linlang tian apo kha khachuakin a hnenge angai te khachuak bo 现在的你竟还如此孱弱，终于又见面了，青竹姑娘。别傻站在那儿，跟爷爷回家吧。别发呆了，快，我们该回家了。 engkima khret le nu chuan achung ten an bula local tur le hlim taka cheng ho turan somna chu kalsanin khreoma ti me ancestral sil dimension lam chu pan le ta zoka ma se tuna chuan a thil tuma chien to ema wangin abulvela divorce ancestral sil awra chu hi pa atan na dimension chu ati chathei ta ni chu dimension atanga chuan nu chuan divorce sil ancestor kha han muleya athil ton zongjong chu en chinna vekani thu lo sein atan na dimension atanga hlotling taka ron chu the wang chuan apom puina po anei to thua soya tuna chuan pum khat ani to thu le achakna chu man thei to thu lin donga chu khilin ako chunga chuan aluta lin donga sil symbol chuan ancestral sil chakna zongjong chu hiblu ta vekani 这个世界需要你来守护。 pon lama chuan kumchan ve lai lo liam towa lindonga taksa chu monster chika thian e lo tum le wangin
diwa chuan a thei to pin a lo chai son le a tun tuma ron ei tum tu monster chu a level a san to ema wangin diwa chuan a hne mai thei to lo ani monster in cha thei lo wa phur be lai chuan ancestral silpo war chu ron chuak thu ta Lindonga spirit po chu ron chuak zui ve ngalin diwa chuan alo nga rei to sia thua soya ma sa mule thei chu hlim hle ni Lindongan kumchan ve chi pon lama chuan ala liam tia khret chuan makati zoka kumsom ve lai dimension a khana wak vai ni nine hriani ataksa chola himem diwa chu zota diwa chuan uluk taka lo ven thu sein ataksa le le nu chuan Lindonga chuan chu hmuna tanga chua yena chu zona tum zui ngal bo 接下来，我们得离开这玄阴界了。看来这半年时间，元力没有丝毫提升。chu ti lai chuan in papet sekte po chuan chu mun chuan lo la veng ranga chao zena chuan teng cha hne na Lindonga sakai thin rim khan chu mun veng tura da an sek member te chu akha to ka ron thareng thin thu lo soya pel tura phalna pe turin a lo dilani chu ti lai tak chuan hian a chu ron lang hlul maya 那畜生出现了！动手，给我拿下这头畜生！ Lindonga te po kha ron thlok chho ve mekin ancestral sil puina mang chuan cold energy chak tak po chuan dang vek theya Lindonga po chuan half crescent face lo kai to in energy crescent face a stage to berani to ni Lindonga chuan cultivate chak ema wang le ancestral silang power chak tak ane wang chuan diwa chuan film khur turina cha ataksa in ala dol zo lo khopa apo araman chuan amang chia chuan ato ve tur thua soya ancestral sil power phei chu mangzen zen lo turina cha bo 我们加紧离开此地。 khama tanga an han zuan chua chuan papet sekmi le sa pahnih hian lo goma Lindonga chuan hian a omna chu zot ngalin chumi te pahnih chuan an leader tengcha an man to thu le an hun puilama hroi thu an lo se ni chuti lai chuan tengcha chu ron langin da huang khopuya se khrang khrang te chu in mu kho ma lo ko meka in mu kho ma ko chan chu in ramna siam turin ani thu soya an khua sekte chu in do rang lowa klan lian palite anga an tan ho phot chuan reilo tan huwa an dynasty ya an chak ber tur thua soya athu sei chu mi puite po chuan tikan lo ti hle ni section khat chuan in ramna siam chu an lo du nga la ma se in ramna siam chu thil lian tham tak ania wangin uzonga hotel e great devil sekte chuan thutluk nan la siam mai theilowa an elder dangte ron le phot an tumani chuti lai chuan gate chu ron in hongin chao zena chuan hian a kha ron hruaya 你坐骑， tengcha chuan chu Lindonga ramsa chu animal papeta asiam tur thua ron soya great devil sekte chuan eng tinemo tengcha chuan a treasure chuan ei let le phot chuan an sek chu a thamang vek tho an ring ani 老夫要将他炼制成兽鬼，各位对这畜生并不陌生吧？ 怎么回事？那小子居然还活着！ chuti lai chuan Lindonga kha ron thleng ve chia a thian thaberiana khongai na nei lo le chakna chengai tua tengcha na papeta siam atum lai mu chuan a thin rim hle ni chao zena chuan lo be tum hala ma se Lindonga chuan a mental puar manga olsam taka lo dangin chao zena chu olsam takina that thei to ni 怎么回事？宗主救我！曹真长老，林东，你要干什么？卑鄙的家伙！宗主！ chu thil lo hmutu te chuan makan ti hle ya
kum chan velek nuwa lindonga chuti taka lo chak belman le to wanga nia apo ar chu rap oman ti hial jok bok lindonga chuan tengcha tiang chi khan an buina chu ama le in papel sekte in karan ya wangin sek dang lo nol ve piang te chu a melma an ni ngal tur thua soi ve ya chu vele uzonga hotele Great Devil sekte po chuan kutan lo silve ngala episode 22 chu top ta ni